Rolo apuyi ziak tu LR ren thei tlangwal bung lina lian thanga te khua a thung chuan lo thlo tul wang lai tak ni in mitin mai te chu lo lama an fe so maya nula tlangwal in hmel du te in lomin ha le chau po soilowin nisen sakara an han in mel le ral thina midang om ve kara mit mein thil tam tak an soi thin ani thanpui pon alung dum tu lian thanga chu engtin om zel takmo tuna te hian engbuai na le har sat na nge ato anga anaw ro lu apui chu damin ron hruai kir takang mo ti in leika pui atangin ramngo dur pui lam chu zan thla eng de ure ruai hnuaya chuan angai tu aneu newa naktu ka lal hluna nen in lomin an lowa an fe don ani a lian thanga phatsan ang rima in ngain angai tu muk hle a tlangwal a in leng turte an ron lu phak awang chuan angai tu ana ta harin in chung lama alu ta a in leng te nen chuan hlim taka in komin an nui le dar thina nula pahni anoma wang hian anin hi alunin lut chuak an thanem viau zel ani midang ang thowin lal hluna po aron lut ve a engemaw chuan lam siamin thurei lovin a trin le maya leng hon ar akuang al ala in leng te pon trin zai relin anin mang tha a khuanu in ha cholna tura a siama chuan tui takin an muhil talhoma thanpui chu jing taka thawin anaw po aron tho ve a ei an han rel thuaya an rel pe chuan anu le pa po ron tho ve ngalin anin siam fela kot chua lam an pan talhoma lal hluna chu alo om reng to a thanpui chuan e khai u hlun iwa ma ve min lo ngak rei to em a han ti a lal hluna chuan ngak rei da lowe ka thleng fel ora in lo lang ve ngal der alom ti in alo chhon wata than pari lom pa po ron thleng ve in lo lam panin an kal ho ta a lo an thlen chuan thla ma lun ngalin thanpui chuan mei an nun ngala thingpui tur chuang ka in man ruate an han ta thriama bapui chum le thingpui me in bung turin an chuak ta a thlam atanga dam lampang a har lai thlowin hlo thi theilo vom kurte thangte vailian hlote atamin thlo zaw a har hle maya an thlodon chau emo ti lain chofak a hun dera chofak turin thlam lam an panta an tui choina korbul maya chuan sakhi a huk pap boka thlam an lu chuan lal hluna chuan choi ma khonge tui ka juk choi lokange a han ti a thanpui chuan u hlun choi angai lo I ha te reng nen hei atam hi a han ti a lal hluna chuan in sildai pa in ka juk choi lokange karei lawang ti le kal arwal tanghala wawa sakhi po ala huk pap reng boka thanpui nu chuan mami hluna hi betha hlero mak pa atan hian ka ot tul mai atuana tha in among azanga mak pachung khunga kan lak lu thei phei chuan ipa ha lu dukte po azia om phanga a thadona sin a han ti a thanpui chuan kanu thin hi a itlak le du a thina uluna hi kangai nat zong ani lo kanel theilo reng a han ti a thanpari chuan keipon mak pa a ka ot ve tho mai ulian thanga nen tu zo nge chang ang o ti in a han nui haka lal hluna tui choi tur kalpo man mo takin tui khur a thlenga mit khap kara sakei sai ral tia zet a changin sakhi huk chu ave ta sakhi in rin ma a zuang dok zokin a se ta chai mai ani nithum ngot mai ring mi te cho ang ai to wangin aril atram na chato mai alo ni a man mo takin ai borbora tui khur lama chuk le in tui luang lo la ya uluk takin ai nena ahakara sati tangte a hanti fai zungzunga man mo takin thlam lam apan le ta ani thlam a thlen chuan an chol hleka thanpui te u na win cho asia min an han kilta thanpari lom pa chuan lal hluna chu a en le zau thina a chan po sa hring rim anam le huk thin wang ani so an ei khama thingpui hang an hanin le te a
an thlo bak tho le turin an kal chuak le ta hloma than pari lom pa chuan engemaw ngai that lo na anei ta tlat mai wawa sakhi a huk vel le a tui choi chuan lama lal hluna kal dan te chuta waw a thlen om vela sakhi huk re tak mak dan te le abula a thuta sa hring rim nam huam te a han ngai to in thanpui lompa hi hringmi alo ni mai ang a ti te angai to na alutin thanparin abiak po a hремia lo nge ani thanpari chuan lompa chu engfakau nge mo chu ti ma i ngai to na a kalbing tak mai hei tui hi in ro a han ti a lalpuya po ron hara zokin o kati pal eng ngai to lowe khomu choi te hi ani thengem ti te kalo ngai tu mai alom mole a han ti a kan khua atanga nili vel kalami ram chuak pathum po chin hriat lovin an bo mak an ti asin aron ti a thanpui pa chalji ka chuan kan nula chuan vor rowi a han bo ngot thi chu amakin ngai tua ati tam khop mai hetiang thil thleng hi tunma atangin ka voi khat hriat na ani ti aron tui ni ve a thanpui nu chuan kan ma hi rualila bang do nangu luna in lo thlo in zia lai ani boka nithum nili chu helama fe tlak maila nangma zara kan zo ve thei mayang ma mi te una win an suit mai chenga ama te pon asut lob lo pang chenga a han ti a lal luna po chuan nial na nei lovin an ma an rual ta bok nen thlam lam panin anin zui ta hloma lo atangin an honga lo sul hon hun pa nga ya thlengin thanpui te u naw chuan an lom pa te ve chu zan lama leng tura somin ma ni in lampanin an kal sang ta hloma lal hluna in an lu chuan anu dar suak ki chuan e khai mama i chawem ilom nu chu a fel bok mo ti in alo beluama lal hluna chuan an fel khop mai kanu khonge ma mi te u naw hi a han ti a dar suak ki chuan mama hei inaw te pani hi an khongai thlak thin khop mai cho ko por lo reng in anoma tui cho in an thang meka an lo thleng tre bang he khua a hian kan luna ala rei lawa sial pali lai kan ei to nen ompo hi kan om rei thei lawang hetiang chuan kan mual pho mayang a han ti a lal hluna chuan ani khop mai kanu voin kan fe na karil tram lu tuk ka in sum thei lo wawa sakhi a hu ka tui choi chuan lama mangin ka se a thanpari lom pa phei ka chuan min hre lekin min rin hlel mel lekin awma kada that mai lo phei chuan min puang mual pho mayang a han ti a lal hluna naw te panhi po tui khirin an ron thleng ve chia boka lo choi thlak sakin kai trena a han in sil puata a in pe chuan a mingin cho a han ei ve a hringmi an ni miau lo wangin a ming chawa ein por khop ero an ei ngai lo thung mihring ran vul anaran in an se ngam si lo ramsa se tur le an ko puarna dapin ram ngo le mun hla tak taka arukin an kal fo thin ani lian thanga kalna khua a thung ka chuan an lal fanu omna le mu theina hun tur pitar azot ani kha pitari chuan wala ma ni luzuar in ringot dona heta hian ngoi rengin omla naktuk zinga I hong nal don nia ti a thlem ngial po a adu tlat lo wangin ti hian a hrilta a wala ngun takin ngai thla ang che he ko mi hring suat tu hi mundanga akal lai tak ani a I van nei tak zet ani iwa pheyanga hairual lovin in lian tak mai alo omanga ta chuan lal fanu chu alo omang lal fanu hi a mel that em awangin nupuya aneya tun thlengin ala ei lo ani he thil rap thlak tak mai hi mak takin tlangwal mel thadeu a te achanga achangin ramsa chia po ni si lovin thla te aneya ataksa amul dura amit meng asen veka chu tiang a om to chuan thisen chakin atui hal thin boka khua atanga dam lama khuan tui na put awma chu parwa a changin a in buala a in thin ani chulaya chuan thang ikamanga ien thla anga a o vele a kele a thlaki ru iel tliak nga langa
ta chuan du angin a che thei lawanga thei topin i beyanga i that thei don ani ti in a hrilta a lian thanga chuan kapi i thumin hril te kha ka hrengreng ange i chunga kalom tak zeta lalfanu chu mu kawatumange ti le chua arwala kho chunga hankal chu upaten mithi khua an ti le khoram an ti aipon are zo khial nge yang a phei zela pitari soi ang nge in lian tak mai chu mu in alo eng trenga an hnai zela thom engma om lo dim te in hnuaya a han luta athil mu awang chuan ameng zau kok mai lal in hnuai chu luru ro hlir mai hian alo let rem rum maya chuta thom a han ngai thlawang wanga zoi te a trap fe ri a hreta asilai a han en fela nget taka humin kai trena lonin kongka an kika omino mem a han ti a lalfanu in mihring o an hria chu a phu chiang kher mai ngoi rengin kongka aron honga makti mel min lian thanga chu a han ena lian thanga chuan i har sat na le mang an na atang hian ka chan chuak nge yang che min hlau su a han ti a nula chuan engma soilovin lian thanga chu aron pom thlop maya mit tuitling piau chungin a han ena engma a soi theilo lian thanga chuan nget le zualin a han poma nula hei ibula ka om to a engma hlau to su veng ton tira pitar te khan engkim min hrila he khomi te ei zo tu hi nak tu ka tha kan tum don ani ti in a thlamuana lalfanu po atha abuang ve deuh ani ang aron tong chuak ve ta tlangwal kan khuami le kanu le pa ka u nau te zong zong ei zo tu thil rap thlak tak hi min tha sak thei ani chuan ke hi inupuya min neyanga in kholama idu phot chuan min ruai ho don nia ma se email tha in idu om sia thi atan i uyom lutuk chu wang chuan film khuru taka i che tangai don ani pitari khan tha dan tur a soi to kha naktu ka tui khura chuan jing taka i zukal don nia zanin atan chuan in hnuaya mithi to luru ro khuan ka khu chenga alo hon po in a hredon lo che ani karin danin naktuk jing ni chua rual in aron hon karing aron hon don chuan hai rual lowin thi te tur ang main thli aron tho vuk mai a han ti a chutia anin biak lai chuan thli aron tho ta vuk mai le nula chuan lian thanga bana ka in hnuai lama man mo takin akal pui ta hala mihring luru ro tam takara chuan tomin langlo turin a khu bo ta a reilowa adan pa nga in khomi zong zong ei zo tu chu ngui thi sungin aron lang ve chop chil ngala in chunga lutin a hnar a han len vutvuta hring mi local an om elo hring mi rim nam rum a han ti chur maya lalfanu chuan hring mi rim anam lowin hei ka om renga lom i du le min eila ti nia a han ti a chu thil chuan nang ka ti hleilo hring mi dang rim nam hiam huam a han ti a chu thil vek chuan ka chuak le ta nge ni chu a kalo kir le ang ti le thlo bo arwal tanghala lian thanga chuan a hmulo nangin a thom le chongri a hriat atang chuan arap thlak donin chuti maya tha olsam ani don lo top mai atiril neu newa lalfanu chuan tlangwal lo chuak ro le tuna chuan hlau tur om to lowe a han ti a zan khua in anin koma nula nen chuan an chan chin anin hril ta vek ani lian thanga chu jing taka thawin dam lam tui khur chu apan tanal nala a thlen chuan tui khur po ni chia lo si ang deuh ro hi alo ni a thangkam narem chang an mela uluk taka kamin apia thang pika chuan atom ta kho chak lama tangin ni aron lang suar ta ti atanga rei lo te a thli aron thole ta vuk maya chuta parwa nal tak mai chu tui khur bula chuan aron tumta tuya in bual tuma apan hnai chu thanga ok ta chia mai le chuta apia atanga lo chang lo thlir reng tu chuan man mo taka panin akele athaki aul tliak tanghala chu du tok tamain a o na hrui phel an tuma a o na an phel tur cha chuan lalfanu ron lang halin phel su aring ru kha tuai tliak ro
aron ti tuar maya ma se lian thanga atlai tlat parwa o na hrui a phel vele khan parwa ozong ani talo rap thak taka thenin a thlatliak chu a uai hnuanga a khu pani atliak boka ma se a thomana in a hu hang ero ana kher mai ring takin orol a chua thli a thovuk vuka na thel aleng chur mai ani lian thanga chuan a silai chu watin a kap thuai maya chu thil chu aleng lopa a chempui phorin a pan hnaya alu asat chumta a thli thole na thel leng uru te po an top tang hala lal fanu chuan lian thanga panin a oma a han beya tuna chuan ka zelen ta kawan lom tak em ti in lungchim takin akwa ta vong mai ani lian thanga te khua a thung chuan leng len ar a khuang al ala tlangwal nula leng tur te po an chuak sang hloma leng run a ma ni lungdum la nu te run lampanin an man hlel hloma lal luna ero an tapa thu in zanlama an chet dan tur angai tu rawa film khur angbera lalpuya leng ho lo chan aril ruk ani a len na tur a hresa a leng hon ar khuan huna a hong zui ruka se atum ani nula mel tha le rual kom thiam deuten in leng an nga a an ridar dar hloma thutmuan ar a khuanga leng hnot chuak ar a khuan chuan lalpuya po alom nu te in atangin a honga aril ru a lal hluna aron luta an kom chakpa putar upato tak mai thu soi kom thlang lama keimi chung kwa chungchang a soite angai tu zui neu newa enge motak launa in aron man tlat mai le ngala ama zui ruto tu omin a sheboka man mo takin akal loka an in chil pik phak bak ani to lawang ti vela chuan a be sei lo dawin ke pui sai ral tia zet mai chuan aron zuan taput mai le arak thota a ngong a hit choka a ngong abung deuh tho in engma a hrezui talo chu sakei sai ral tia zet chuan apu kang tawu mai le thim chin lama a phei puya ama in ei an tum tak zeta ma se in lama a far nu te pahni le anu ril tram takin an om ti a hria a ei lovin an in lam apan pui ta zoka film khur taka phein an kai trena an lona in chunga aluta a far nu te an muto a anu ero alo lameng kanu mami te u naw vakai thoro khai hei hring misa ngei mai ka hon hi kan elo na arei to si a mani a ei phal lawa chung kwa a eya karon hon hi a han ti a anu chuan mama hei khodang tlangwal emni kho chung tlangwal a han ti a lal hluna chuan zantira ka soithan parilom pa ani hi kani na hi a sherutlat in ka hria a ti hian ka ti tamai ani a han ti a a farnu te po ron thoin e khai mama avalo mom vele tiang sa kan elo na hi avan rei to tak em por takin e ang o an ti a an potbal hlok loka an e tabor bora chhun zom zel tur